khun kal toa chuan Lina Gupta ile bialpa ragu chu in mu in zirlai no pang mai an la niya aning kara mangai na chu na sa view ma se zirlai an la ni wang chuan shan an ngaya in thalel taka in tha chutumin zirlai ni laya mangai na hi anom rualin hreom ti chang an nga ve khop mai ole video hi like kin min lo share sakle la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u nulak mel thale changkang khovel nuam ti em zoi chaw han lo langin it's my life ti ve chi ang khania anun chu nuam taka mangin atira kan mu ragu cafe a chol ve thina anun chu anuam theyang bera mangin mani in todel tak ani vea zantin lam na muna kalin mi parol thar chak mel do chu azui ho thina ami pazui ho tenen chuan nuam ti in mangai na par an thiak mol thina zan khat chu tlangwal zak zum tak viranen in tongin anin zui ho a vira chuan phur ho in zoi chu chhelowa ti viau maya avoi khat muna atanga mangai ngalin zoi nen chuan in stratu tantuma nimasela rem chan lo na rem chang tak omin an topa zoi chuan ho san dain vira chuan a ui viau maya zoi chu adu ngal ema wang chuan nuam ti puingam lovin zoi chu net lama azonga mukngalin a mangai bia thua hlan ma chu beidon san atum to lo ani vira chuan zoi chu zui ru ve rengin a che na mun le a na thona mun chu a hreto a cafe kalna thlenga hrevekin amut pui du lawa wang khan tuai anga angai mayang ti ahlaw viau maya zoi chuan a thian nu hne na tlangwal pakhat ka ruilaya ka zui ho palu tuklo hiam min zui ru renga engtin nge ka ti don ti in azota a thian nu chuan pong sual chi atumaniang movie a khatiang ang chi mi pa kha ka en fu to an hlau ti in a hrila vira chuan ragua cafe thleng le in zoi chuan hawa engwanga min zui reng nge ini tia chalin anuna tanga kalbo tur chuan a hrila an pani chuan in hauna sa hle in vira chuan adu thu ala hril thei big lova ragua chuan lo thlir rengin katlei ro lai min tingai mangeti in a hrila zoi chuan office pan tumin motor rem changa omlawa wang chuan vira chuan a tha an office kota chuan mi pa ve tak kania mei chedang mutpui to thin ma ila nang chu idang lam ema ka mutpui du lo che ani kha a chan ka hrebik lo ti in a hrila zoi chuan ipa tak lo ani kha office kal kangai hleinem de tur kaneya ti in a hrila vira chu boi ngal vekin zoi mi pa mu atum chu athik ve khop mai zoi chuan tlangwal khovel mi ve tak amen hallelujah nun nei lu tuklo bial nu te voi khat mu na hel nuai pop chi chu adet ve a zu chang kang chi inin vira chuan thik do takin alo thlir renga zoi te chuan hotel room ruak lam panin anti tur chu aching viau maya vira chuan ho san tumin a bike chu mi papathumin an lo khoya vira thin rim chuan an zinga sekber chu nek popin anin suala abeka hliama neya wang chuan damdo in lama hroi ngal ni in lama ho nu chuan zoi dan tur chu asuang tu avela zoi chuan pa lo min tingo tang tia ngai tu in thik tu chhiana te hi asuang tu thiama piang tan a hre ani ber mai atu kania zoi chu pentrong na sa ve hle in a thomom hlara tlangwal tlong ol kop mai chu nuam ti ve hle in ngai zong het nei vel kha a pe lova ragua dora chuan lutin ragua chuan i zan lam viranen in hun mana nuam em ti in azota zoi chuan teulo mai virani lovin mi padang ka mualom bial paknget ka nei pe lo ti hian a thapartin lorvel mai ka duri ti in achanga ragua chuan atira kan mu achan chin chu zoi ril ruthak na na soile ta ani ragua chuan le khazir lai kani lai khan mangai deuh li nai ka tonga ani chu lam thiam ni in zan khat chu lampui turin kasoma ani po chuan lo du ve in kan hil to ngai lo tur kan thon thu chu a in tran ta ani
lina inen chuan inkom chho zelin kara hmangai na alo pianga ani pon min hmangai ve in kanin karpo a thaviau maya ti lai chuan vira ron thlengin ragua thu soi chu atopa zoi chuan I hliam hinga tinge tia lo zot ngalin vira chuan ka insual na ani hi anna hleinem ti in achanga zoi po chuan ngai sak ve tranin vira kalnu chuan ragua chanchin chu angai thlale a ragua chuan a hun kal to chu a hrin le ta ani ragua chuan lina I chu vei ngut ngutin mumang lovin aveya a thian ta po chuan lo hriat thiam puin a thil ti engkima chuan lina ya du zia alang trana a hun kal to a soi mek lai chuan zoi chuan na dil tur ka nei ka tlai don ti in a kalsana motor rem changa om lawa wang chuan virin thla tir le in vir po chuan a thla ve maya zoi chuan manglama min hmunga yem keima awangin mutte I har satem ti in azota vira chuan o tia changin ragua story soi chuan a hni em awang chuan zoi pon vira chu a number a pek ve pha ta ani zoi chuan na dilin a mu nge theina na kor ngonga phel zawa ama lo interview tu chuan sexy takalan tum kha anga hleinem engwanga min muti sange ini ti in azota zoi chuan ka muti sa hleinem che alum ema ka in phel mai mai alom ti in achanga zoi chuan na mulovin building chu achu asana vir khan lo lakhak rengin iril ru awaha mel ve ti in azota zoi chuan na ka mu hleinem min lo no la lom tia changin a hnual ve khop mai zoi chuan na awang sia engtin nge ka tiango ti in azota vira chuan khovela company lar pathum gotin an hnuaya thok turin min soma kanar to asin enge na sang nei chu ichak em a ti in azota zoi chuan khovela mani in total athaber ngai zong mangai na ti vel boipui ai chuan sum apoi mo zok ti in achanga vir nen an ril ru chu sang ve hlakin vir chuan a du na atilang ve thina zoi chuan chotak khukin ala khuk pui du ri lo ani zoi chuan ragua chu mule in vira khami ani kha na thatak tak a muwa ma se a thok du mi lo ti in a hrila ragua chuan kan va in ang don ve ti in linai nen an chanchin chu a hril le a linai nen chuan in ro san towa hian kanin muwa kanin stratu don lai chuan gat pakhat hian min ron phokin kan tom chu kan mual pho viau maya veng chunga lina I chu karai angin thu adar ngala police lam chu min maning ka pa chu min bel chu ka tia soilai chuan zoi chuan hosan le in ragua mangai na jinkong chu ngai nom ati thei khop mai zoi chu mu hil thailo vin vir chu ateksa zu in turin leng chu kang ti in asoma vir po chuan lo du ve in an pani chuan zu an ina zoi chu tha ho in tu kania ragua ne na kalina chanchin chu azot le a ragua chuan thrilin linai nen kan mual pho nu khana rukin kanin muthina kara chun le zu an hran ema wang khan film khurngai ve hle in lina I chu amwal pho ema wangin delhi lama thon antuma doctor zir tur chuan ka injek klinga doctor ka zir chuan lina I ka chandon ti hria in doctor zir du lo chuan lina I chu kapana kapmangai linai chu rel awahmu in doctor ni bansanin linai tan din mun thazok ka chanta ani ti in a hrila ragua chanchin chu zoi chuan ngai nom ti ve hle in viranen mangai na khurat luk lu chu achaka ragua chanchin awang chuan mangai ton ve chakin viranen chuan anin kop chho zela zoi mi pa mangai lo tumpo chuan mangai tong ve in vira chu a mangai viau maya hun an man dun tak zela chuan in mangai dun tol tolin zoi chuan email adonga Dubai lam company pakhat chuan naron offerin zoi chuan a dream ati puitling theidon ti a hria a na mu chu vir la hril du lovin anin ton na masabera khan an kala in case deuh rengin vir ina chuan anin zoi hoa nuam an ti ma chuan zoi chu trapin vir chuan a chan an zota zoi chuan mi mangai ka du lova ni ma sela ka mangai ta che ani kalsan che ka theilo ti in a changa vira pona mangai thua changin anin kar mangai na chu a in tranta ani zoi chu ho in na thara mu thua unau nu chuan a lo hria a anu chuan Dubai lama na awangin yom don emni kalom puilu tuk che itumber itilo tling theidona ti in a hrila
zoi chuan na ka zom don hleinem na tho ka du le lo India hi chua san ka du lo ta hian ka hlim ti in a changa anu chuan avamak ve na thatak I muwa I thok lawang mo engwange ti in azota zoi chuan vir kalsan du to lovin anu nen chuan anin haushapa nuber chuan vir wangem ni ti azotin zoi chuan a chang boi du lova vir kalsan ai chuan a dream na po tholo mai a thlang zok ani zoi chuan vir chu va mule in anin kar mangai na chu to mai an phal big lova vira po chuan zoi chu du ve hle in malam an pan ve zela zoi chuan ragu chu va mu in meiche pakhat nen hian an lo in hip ngar ngara zoi chuan lina yani nge ringin ragu hena chuan katibuai chawa wangin ti palutuk ti in thupa achoya nima sela ragu lo tompui chu farhana in dain zoi chuan nang le ibial nu mangai na thon thua wangin katna kalsanin vir kapana engtin nge dot min hril thei mangai na apoimo iti khati in na chala ragu chuan ka chanchin hril che kha ala to mai hleinem ti in a hun kal to chu hril atum le ta ani ragu chuan lina in endel hi lama cheng tunin hun kan manga na mu ve in kan pani ei tur chu ka thok chuak ve zela zan khat chu lina I chuan ka na thona hmuna min ron tlo in ka tho pui nu chuan a lo chik veu maya lina I po ka du wang chuan lo in ring tok ve in min pana min hel nuai ta ka chuan ka in sum thei big lova ka bial nu hriat lo chuan ka tho pui nu nen in stratu tin hun kan manga tu han uire chu nuam ka ti tak ema wang chuan mei chedang zantin ka stratu ta amen nun ka nei lo ema wang chuan ler chu nuam ti na nein mei chedang ka koplai te chu lina I chuan min muwa nima sela min mangai ema wang chuan haider ve zelin lina I tan chan ka lo nei te kha ka in chira lina ka du na chu bo zelin kanin kar chu a thalo trana in then mai po ka poi sak lo lai chuan tia soi lai chuan zoi chuan ato ka to kathil ti sul ka hria in siam that ka ngai ti in ragu chu a hrila ragu chanchin chu hria chunzom chak to lovin a bialpa vira omna lam chu apana sumle painge mangai na thlan jok don la in hrathiam lovin a boi ve khop mai vira chuan a bial nu zoi hena chuan zanin chu kanu le pa ka mel hriat ti rang che zanri ei turin local ro o ti in asoma zoi po chuan ole tia changin a in siam hala minu le pa ma chon chu zakve ma se in bo sai travel le in minu le pakara dan te chuan nu chuan hrila zana ni chuan vira nu le pa mutur chuan chuakin zoi chuan vira hnena nangma awang hian ka hna ka chana sin ka tu thluk na siam mi adik lo mai thei duai mangai na ka boi pui ma mai thei ti in a hrila zoi chu vira nu chuan ron mu in interview te naw aron nei pui ani bera in chung lama lutin pa ber po chuan thila zo chik view maya zoi chu tal boi shepin modin mun chu tem chin hian a in hria a mo ni chu arap hian arap ani ber mai atu kania vira chuan ragu chu va mu in zoi nen chuan kanin then tamai min du tak tak lo ani yang ti in a hrila ragu chuan I mangai tak zet ani chuan inin ka thalo siam thattum ta che ti in alo hrila vira chuan ka mangai na hi a hrethiam lo alom sumle pai le na chi angai sakanei tia kalsanin ragu chuan a thil ti sualang kha vira le zoi hian an ti sual ve mayang ti a hlau pui khop mai zoi chuan na zong le in na thatak tho tura muwa meta company lama chuan hlo thatak nein an pute po chuan an du sak viau maya a na chu tai mataka thok ve zelin a suang to thin na chu aneya anu chuan I thil chak ber na thatak chu inei to a I hlimem tia zotin zoi chuan ka hlim le lungai po ka hrelo ti in a changa na thatak nei to ma se vira mangai man ema wang khan a hlim thei lo ani ber mai zoi le ragu chu in mule in zoi chuan eng tin nge I me che mangai ber chan chungin restaurant pali lai inei thei kanu in ka hlim le hlim lo min zota ka hlimem ka hremi lo ti in a hrila ragu chuan vira I mangai manani kha khatia lina in min kalsan ta ka khan ka hna chu ka thok ve zela
kapu chu min banin dor danga na ka thoka lo sang jok neng kapu hlui chu min thlem le in ka hnola ti chuan vanei thlak takin ka laka sum invest du ka muwa restaurant ka hon thei pha ta ani ti in achanga ahmangai na jin kong ala soizo lo chu zo ipon riat bela chak to khop mai vira chuan na thokin na thatak a muwa a tho pui me che pakhat chuan ron chain vira chuan me che pakhat chi a mangai thu in alo changa a bial nu hlui zo I tan chowa arin om thu hrilin chu nula chuan alo poisa lo vio maya leng chuak tura somin vira po chuan thian angin na koma an pahnia an dun lai chu zo I khan ron mu in a thik na sa vio maya vira hne na phubalak nan mi pachi sang kop chu atum ve pha ta ani zoi chuan mi pachi sang kopin a bialpa vir yang zo reng atong theilova mi pa a kop nem po le vira ngai na chu zual zelin vir hlut na chu a mu chhotrana lam na hmuna kalin sexy takin thin ma se vira mangai ema wang kha midang chu ho riau hian a ria a zan khat chu mi pa khovel mi ve tak tharau nun lama chaw ve tak nen chuan anin kopa chu tlangwal chuan a chen na in lama hruai ho tumin zoi chu stratut mai atuma zoi chuan zoi hoin a harnu chuan in thlemha chu atuma zanin chu nuam ka tilo min thla ho zo mai ro tia rilin chu tlangwal thinrim chuan kong sira anu chia zoi chuan taxi awang to ti hria in ama mangai tu vir chu a khol topa vir chuan ran hruain an in lama chuan a hruai howa a khuma mutin I hardo huna I hodon yati in a hrila zoi chuan ka tangna don lawasin tia hrilin vira chu akisa vira ero chuan irui ema ka stratu theilawang che tia hrilin zoi chu avoi ni nan a stratu du lova zoi po chuan tilui du big lovin vira chu a hosan vele ta ani zoi chuan ragua mo in vira chu hriat thiam har thu a hrila hun rem chang nei chungin kalaka a in sum tlata aom dan hi ka hrethiam lo ti in a hrila vira nen chuan in mule in vira chuan tlang rama na ka muwa tuna chuan zalen takin I thei tawang ke chuan ka mangai irengang chetia hrilin zoi chu dam takin amang tha a tlang rama na chu thokin vira chu a bota ani vira chuan a na chu thataka thokin zoi chu angai thei viau maya thingtlang ho kara khosak chu nuam ti ve ma se zoi angai na chu are thei bik lova alung leng thin viau ma se mi pa kania lom ti a in nemin tor thei atum ve thin khop mai zoi po chuan a na thok ve zelin ngai zong lam aboi pui pe to lova mangai na chu chaklo na mai ani ti hretharin mi patel lova nun dan chu azira an boss chuan kam party na I bialpa ron hruai ver o tia hrilin zoi chuan bialpa ka neilo ka hna hi ka bialpa ani mai ti in a changa an boss chuan mi pa ngai sak ve do tur chuan hrilin zoi ero chuan vir lo chu abuai pui thei to lo ani ber mai zoi chuan boss tu pa chuan ron ngai zongin anu te po chuan an du puya mi hausa tu pa ini pui chuan I malam hun na danglam vek theyang tia hrilin zoi ero chuan mi padang angai tu theilova athil ton mek chu a thianu hne na serin a thianu po chuan du thana poimo tak ania veri chan to si chuan in ngai tu ngun ro ti in a hrila zoi chuan ragua kha varon le tha a hriat awang chuan varon le in ragua chanchin ngai thla ka tum le ta ani zoi chuan ragua hne na a har sana to zong chu hrilin mi pa in nga na tlak takin aron biak thu chu a hrila ahmalam hunatan tu bernge atlananga hriat thiam lo thu hrilin ragua chuan a chanchin chu lo hril le ta ani ragua chuan khatia lina inen kumli lai kanin thenta ka chuan meiche chi hrang ka kop thrina ka meiche kop te chu lina tia ka ko le thina wang chuan an ti tau zela lina I chu ka mangai zia hre chuak tharin zantin zu ka ina ka meiche kop chu bansanin lina I chu ka zong chuak ka mambai la mazin in lina I chu ka muwa ma se ani chuan malam lo pan to in kopui thar alo nei to a kopui anei to ba ka lo right to in ka mangai lina I le ka fa chu ka chan ta ani ka thil ti su lang kha ti sual ve mi asu vira I mangai tak zetani chuan zong chuak la nei tumin be ve ta che ti in na hrila zoi chuan ragua thu soi chu lo pom le in vira omna tlang ram chu apan ta ani zoi chuan vira chu wa zong mu in a mangai thu a hrila vira pon a mangai thu a changin dam sunga in kop chu an tum ta ani
kan movie siam biak dalit chu zo stream lama cheng za somli pakua lekin alei theya khongai takin ka movie recap ngai na ho khan a munom lo ponin strat tu da tam em awangin min lo le sak ve hrim hrim te u China nghe khán giả sẽ đâu giúp mấy à song pakhat chu sana rei donga sia awen min thang pai lo Ring Kim, du te in về ngay em. lu pi te ka bat sa kan noi lo pai bo ve ka lo kamu thei don mi lo nia khong ta kan nong pat ki lok le mai na Imak mày ram lian, ba ipet chia, ilak le nga zelin. Du po kan nga lau, batul po kan nei lau. kain zoin ka pa ni tok na ma te lo lui ha du khok mai hey cái chuyện này rồi mo chiến giả sống ngay mo bất kỳ cái chuyện nó chiến giả sống ngay rồi hồ tâm mo anh nghe ông gì à kha cho ni lo ve ba ka pe ôi hey lang quan với phim nhân đi về to triệt chiến đầu tiên có mấy đầu tụ này tụ nó cái xuôi tụ tệ in đi về hoa là tụ nói nên mình in khur lẽ ngay rồi Để mất chuyện à. Larin sang. Rin Kim mà ti chua hum reng su. Mi soi darin an le ran ti nya. Urin Kim ifa ka pai tak tak nhau ít số các bùa luôn đi lo chôn biết rồi bút tung ra ra sự hey hi khoai bố anh nghe mai lo Rin vang nge su hi in se a kun kuni ti reng mei. Bia dali fanu zu zuan le ha. Mi pa ina mi cheleng du mi che chan om ngai lo. nghe har sat na cái tuổi xia mi đi khan mi hao re re su Puin tor phalo ige moni so hin du em le Kun. Chan om lau nu tling kan rui ngai hen le. có vẻ là mình phản nét bèo cái này mộ phun này là ngắm lòng mình phản nét phiền lại đâm cả điêu chết xin và nó trong can bị lộ tiêu là pan này là lại đâm bị lộ gì sọc rõ